Awle tun tuma kan ngaihthlak leh tur chu rannung chanchin thenkhat te ni. Saihlit vangvat chanchin, Life cycle of leads. Sap tawngin leads an tih chuan saihlit, hlit leh vangvat sawina a ni a, segment worms tih an ni bawk. Leads thenkhat te chu sahel ei chi an ni a, an saseh pawh an dawlh ve mai thin. Mahse tam zawk te chu rulhut chi khata chhiar an ni. An lu lam leh mawng lamin mi an seh thei ve ve bawk a ni. Reproduction, Leads reng reng chu hermaphrodites an ni a, a awmzia chu eng leads pawh ni se amah chu a nu leh pa an ni kawp tihna a ni. Mahse chuti ni si chuan an inpawl ve thin tho mai. Leads te chu an tui thin a, an tui chu cocoon in a tuam tha ve leh tlat thin. Adults, Leads puitling te hi a tlangpui chuan Millimeter 15 atanga millimeter 30 vela sei an ni thin. Mahse millimeter 200 lai sei pawh tropical regions ah an hmu tawh a ni. Leads te hian chi an thlah chiah hian an thi nghal tlangpui a. A dan pangngai tak chuan a then thla tlem te chu an dam theih laiin a then erawh chu kum khat te pawh an dam ve thin. Leads thenkhat ten sangha an ei laiin sangha pawhin an ei let ve thin tho a ni. Salt as poison. Chi tam luat tuka ei hian cell a ti chhe thei a. Chuvang chuan Americans ho chuan chi awm tlem la chaw an uar hle a ni. Vangvat, Saihli te vun erawh chu mihring vun ang lo takin thil hip lut hma lutuk an ni a. An taksa chi kan phul chiah khan an vun chuan a lo hip ta vak a, an vun chhung tui hnang che vel chu a ti nasa ta vak a. Chu chuan an taksa siamtu cell tam tak chu a ti ro nghal a, an tuar ta lova, an thih phah hial thin a ni. Medicinal use of leads Damdawi lam mithiam ten leads an hman tangkaina hi kum 2000 zanga tang daih tawh khan a ni a, chu chu hmanlaia India ram an lo hman thin a ni. Microsurgeries rawn chhuah atang khan damlovin zeipui a neihin a thisen chhuak chu a khang zel tur ve nan leads an hmang a, a tangkai hle a ni. Thisen khang tur a ven theihna hi zir chiangin mithiamten thisen dah thatna an siam chhuak thei ta bawk a ni. Kan hriat theuh angin Saihlit vangvat te chuan chi, vaihlo leh tuibur an haw hle a, an thihpui thei hial a ni. Hnapkhawn, piring, snail. Snail han tih hian land snails, terrestrial pulmonate gastropod molluscs an tih te a kawk bik a ni. Amaherawhchu snail tih hming hi Molluscan an tih ho, kawr neih chi gastropoda sawiin nan pawh hman a ni ve thin bawk. Mizo te chuan hnapkhawn kan ti vek a, mahse hnam dang te chuan a chi zirin hming hrang an vuah fur a. Kawr nei lo chi hi chu slugs an ti a. Land snails, kawr te tak hle nei, a kawra pil lut kim vek seng lo chi hi semi-slugs tih an ni thung a ni. Snails, chuap hmanga thaw ve thei ho hi Pulmonata tih an ni a, mahse grills nei ho chu Polyphyletic group tih an ni. Hnapkhawn leiah hian ha ang tak sang te la awm a, chumin lei chu radula tih a ni. Radula hi file tam tak ang a ni a, hei hian an chaw ei te chu a lo tisawm ta a ni. Hnapkhawn tam tak te hi chu hnim hnah leh pat ek ei an ni a, chutih rualin khawmuala hnapkhawn tlem azawng te leh marine snails te chuan rannung an ei a, hnim an ei thei tho bawk a ni. A chatina hi Giant African Land Snails tih an ni a, a then chu inchi 15 laia seiin an hrang lian thei a, kg khat lai rit an ni thei bawk a ni. Sea snail lian ber chu Syrinx aruanus a ni a, a kawr pawh centimeter 90 lai sei an ni thin a, a kawr chawpa tein kg 18 a rit an ni thei bawk. Snails as human food Hnapkhawn ei atana vulh hi heliculture tih a ni a, hmun thim, Thirzai atanga siam bawmah buhpawl ro leh thing ro te an dah a, chu chu hnapkhawn khawi nan an hmang a, ruahtui tlak hun laiin an muhil chu an lo thang harh ta a, an taksa tui hnang ban tak chu an ti chhuak ta vak a, chutah chuan ei turin an la ta thin a ni. Hnapkhawn thenkhat te hi hmun rethei a awm te tan chuan ei tur tha leh taksa ti chak tu an ni a, hnapkhawn te hian thil ei duh zawng an ngah hle. Ram thenkhatah chuan Giant African land snails te chu chaw atan an vulh thin a ni. Land snails, freshwater snails leh sea snails te pawh hi ram tam takah chuan an ei tho mai a, a bik takin Spain, Philippines, Morocco, Nigeria, Algeria, Cameroon, France, Italy, Portugal, Greece, Belgium, Vietnam, Laos, Cambodia, Ghana, Malta, Nepal, South Western China, North East India State, Manipur, Tripura leh US hmun thenkhatah te an ei nasa a ni. Ram thenkhat ve thung chuan an kang a, tui an ti hle thin. Cosmetic, Vuna hnawih chi hi Helix aspera snail atanga siam te a awm a, hei hi vun chuar, ser, vun ro, bawl, ar ngeng tan a tha hle mai ni. Research study atanga an hriat chhuah chu Helix aspera ina tui hnang a tih chhuah chuan taksa siamtu chhe lai te a thuam tha zung zung thin a ni. Chuk chu cockroach. Chuk chu hi kan ning ve hlawm viau in ka ring a, hmun tin ril tina awm hmun an khuar a, chawhmeh leh ei in dah that ten lo ti khaw lo nasa thin hle a, ninawm tak an ni. Cockroach tih hi Spanish tawng cucaracha atanga lak niin sap ho ten cock leh roach tiin an her danglam ta a ni. Cucaracha tih hi a tirah chuan thing nge chi khat wood louse tih sawi nana hman a ni a. Mahse hnuah palmetto bug tih sawi nan hman a ni. Hun a lo inher zel a, Americans ho chuan an rama palmetto bug awm tam zawk te chu an thlawh ve theih loh avangin non-flying cockroach an ti ta mai ni. Tlumpi te pawh hi chuk chu thlah kal zel atanga insiam niin science thiamna chuan a sawi. Blattaria tih leh Blattodia tih chu tun hmain chuk chu sawina atan tho hman a ni a. Mahse Blattaria chu chuk chu sawina dik ber a ni. Blattodia hi chu tlumpi sawi hran bik nan an hmang tam thung. Tunlai dictionary tam zawkah chuan Blattodia tih chu chuk chu group sawi nan hman a ni a, Blattopera tih pawh hi chutinga hman ve zeuh thin tho chu ni. Chuk chu kan hriat theih hla ta ber chu fossils Blattoperans emaw Rochids niin chu chu Carboniferous period an ti, kum 354 atanga 295 million liam ta awm a ni. Mahse heng chuk chu te hi chu modern cockroach nen chuan an pian hmang thenkhat a inang chiah tawh lo ni. Chuk chu te hian hmun lum hi vawt aiin an ngaina zawk mah a, zan lama chaw zawng chi an ni deuh ber a, chuk chu hi thimah an awm deuh ber a, Asian cockroach te erawh chu mak danglam takin eng lam an pan thung a ni. Cockroach reng reng hian an tla chinah chuan a theih ang angin An ekah chemical trails an dah tel zel a, heng chemical trails te hian bacteria ti chhuakin cockroach dang te chuan an trails chu an rawn chhui ve leh a, tichuan chaw an inhmuh tawn nan leh chukchu dang awmna an inhriat tawn nan an hmang ta thin a ni. Professor Li Sunan hi China ah chuan the godfather of cockroach research tih hial a ni. Ani hian chukchu hi hma sangah khan Chinese ten damdawi atan an hmang thin tih hriain Delhi University ah a zir chiang ta a. Chutah a thil hmuh chhuah chu chukchu hi kang, heart disease, hepatitis, trauma leh a dangte chuan an ngaih hle a ni tih hi a ni. Khawvela chukchu rit ber chu Australian giant burrowing cockroach Micropanesthia rhinoceros a ni a, centimeter kua lai sei niin kg 30 lai rit a ni. Chukchu nute hian a chang chuan an tui paina cages chu an dulah an nei thin a, an tui pan tak te chu Otheka tih a ni. E capsule te tui chhuak tur chuan darkar nga chuang a vei ve thin a ni. An tui atanga an puitlin hun chhung hi thla li tanga thla nga vel a ni thin. Cockroach te hi kum khat te pawh an dam ve thei bawk. Khawvel mihring te leh nunna nei zawng zawng hi nuclear puk vangin thi vek ta ila chu chukchu te chiah hian khawvel an luah vek dawn niin mithiam ten an ngai. Cockroach te hian radiation resistance sang tak an nei a. Chuvang chuan nuclear radiation chuan tina thei vak lo tura ngaih a ni. Daidep, Dragonfly, Daidep hi insect a ni a, Odonata order a awm niin Epiprocta suborder a ni. Infraorder Anisopetera a ni bawk. A chang chuan daidep hi damselflies nen hriat pawlh an awl hle thin a, mahse puitling tawh te chu hriat hran an awl thung. Hriat hran dan tha ber chu daidep chuan ke paruk a nei ni. Daidep dragonfly te hi khawvel insect a thlawk chak ber an ni a, mak tak mai chu hnung zawng pawhin an thlawk thei a ni. Dragonflies te hian tho si mosquito an ei thin a, insects te nau dang, tho, khuai, fanghmir te eiin a chang chuan phengphehlep te pawh an ei thin. Larva nih lai hian an hmingah nymphs tih an ni. Khawvel pumah daidep hi chi hrang sanga zakua lai a awm a ni. Rannung te nau nei thin rualin Anni pawhi sava, laiking, utrawk, maimawm, sangha leh rannung dang ten an ei chhawng ve leh thin bawk a ni. Life cycle, An tui hian tui chungah a ni deuh ber thin a, an tui chu Naiads-ah an lo chang leh a ni. Dragonfly te nun hun chhung rei zawng chu Naiad an nih lai hian an hmang ber a, chu pawh chu tuia inchiah chungin a ni. An khabe ruh zau thei tak avang chuan rannung hnungzang ruh nei lo ho, mosquito larva te leh ulawng sangha te an ei ve ta thin a ni. Mak tak mai chu an tai mawngkua grills hmangin an thaw thin a ni. An mawngkua hmang bawkin tui an chhem a, an duhna lamah chak takin an tawlhsawn thin bawk. Naiads thenkhat te chuan khawmualah chaw an zawng ve thin a ni. Daitep lian chi hi larva an nih hun chhung hi a rei hle a. Kum nga lai te pawh a ni thin. An ni ang deuh ho, mahse daidep te chi dang te larva an nih hun chhung erawh chu a then thla hnih emaw chauh te an nih hlawm laiin a then kum thum te pawh a ni. Chumi hnuah Naya chu metamorphose a puitling a lo ni ta a, tichuan thing filawrah lawnin Naya chuan boruak an hip tan ta a ni. A tuamtu chu a inrihna laiah a phel ta a, a tuamtu larval skin atang chuan a rawn chhuak ta thin a. Tichuan a thla zar pharin tho leh vaihmi te te ei turin a thlawk chhuak ta thin a ni. Hetia thlawh lai hi daite phi khawi zawng hmun rukin a thlawk thut thut thei a, chho zawng chhuk zawng, hma zawng, hnung zawng leh sir zawngin a thlawk thut thut thei a ni. Daitep lian si te hi an puitlin atanga kum nga an dam thei a, mahse a then te erawh chu thlaruk chauh an dam thei thung a ni. Flight speed. Tilia chuan daidep chi khat, Southern Giant Derner chu darkar khata kilometre 97 laia chakin a thlawk thei tiin a record thlap a ni. Dragonflies en Damselflies Damselflies hi a tlangpuiin dragonflies te aiin an teh deuh thin a. Damselflies te chuan an thlawh loh laiin an thla pahnihte chu an taksa chung lamah an dah thin laiin dragonflies te chuan an thla pahnihte chu an taksa zawnah an dah phei zar thung a ni. Damselfly te chu an mit a hrang nalh ve ve a, dragonflies te erawh chu an mit a intek a ni. Europe ah chuan dragonflies te hi thil hlawhawm leh rapthlak lam entirna an ngai thin. Japan leh China ah chuan traditional medicine atan te an lo hmang thin a, khawvel hmun thenkhatah phei chuan an ei hial thin. Japan ramah chuan daitep hi seasonal symbol ah an hmang thin a, nipui leh favang chhinchhiahna a ni. Chu bakah huaisenna, chakna, hlimna te an entir bawk. Art and Literature lamah daidep chanchin hi hmuh tur a tam hle bawk a ni.